Tunah hian episode 2 kan tih leh ang hei kan riahna kha a ni ta a tihian kan kal thla leh a umm lo lamah kan kal dawn a ni tunah chuan kan fang ang tihian a sawi ang khan lo chu kan thleng chu ni leh ta mai a tihian. Helai vel hi nakinah chuan thlai buh te ah thlai chi tin reng kha an la ti dawn a ni ching dawn a ni chuan saw lai saw kan ri tur pasang lura te thlam an ni chuan sawn an rel tawh a keini hian kan la rel ve lo va tihian saw laiah sawn solar te an charge thin a. Chuan tiang kan kal thlang a khu lamah kan thlam sakna tur hmun kan zuk fang beh dawn a ni tunah. Tluak mai saw lo va chhawm loh mai rawh aw. Tihian kan kal ang a ah hei hi kawng thla zel a nia khutah hei hian ehh ling road kal thla zel khat a nia khutah tuikual mawng thlengin. Kal vek tawh a ni tichuan kal zel ang a sawmi ral leh lam saw saw sawn vat duai hlawm mai mi pawn sawtah te sawn tisawn ah kumin hi lo neih tum an thahnem viau ni awm e tihian ni zel ang a tihian hei hi khiang lian deuh mai. Thawh tan ni kan kih tluk tak kha a ni a hian kan kal zel ang a hian chu thlawhna thlawk ri te pawh a lang a ni hian ni zel ang a tiang kal phawt mai ila duh leh chhoh lampangin kan la leh dawn nia hian ni zel a. Kal zel a kan thlam sakna tur sak kan tumna pawh kan thleng ve tep tawh a ni. Tihian heng lai vel hi mi pali in lo ah an nei dawn a chin nga hmun vel an ti a ai pawn a zau mai thei a ni ti bawk a ni umm tian a zawl a tlem in a awih thla ve hret hret a heng lai bawr vel hi chuan khu khutah khuan a la rei tha khawp mai a tikhuan tlem in chhuk thla ve deuh hret hret a awih thla ve deuh hret hret a ni chuan kan tum dan chuan saw sawlai helaiah hian thlam sak chu kan tum a heng lai bawr vel hi ah thlam kawt thlam bawr vel tura kan han ri ruang chu a ni a tihian ah a view pawh a tha hle turah kan ngai a tihian thlai chi pawh tlem tlem chu an thlak tawh hlawm a kar leh lamah te pawh hian thlak leh an tum hlawm bawk a ni tihian helai tak hi ah thlam kan sak tumna chu a ni a a hmun hi a nuam khawp mai a tihian kal zel ang a tihian aw helai tang hian chuanin a awih ve ta deuh hlek a khuan a nia a tla thla a khuan kan lawn anga hian Hmangkhu tlem chuanin a awih ve ta deuh a amaherawh chu hlo thlawh erawh chu a nuam zawk an ti a ni hemi chin hi a ni a hian. Khu lampang khu chu duh ai chuan awi hret angin a lang a mahse thlai vel te an awm ang a inhmuh awih lo leh mai ang te pawh min ti bawk a nakin lamah chuan kum. Leh zel turah chuan khu lampang khu kan vah thlak leh zel tur ni vah hma bak hi a zau khawp mai a ahh tam fe chu kuhva pawh phun theih turah kan ngai a ni a zau khawp mai a tiang chuan a ni a khi hei a lo mawng chu ka zuk thleng thla peih lo a tang hian ti hian hei kan la chho leh mai ang a. Thing hi ka zawh chho dawn a ni tihian tihian nia hian a ni ta a. Tihian ni ta a ehh thlai awm se lang chuan a nawm dan tur chu aww inah thlai awm hunah phei chuanin helaiah hianin tuai te rek te pawh tam fe lak tur la awm dawn a ni nakinah khi khi tlai khi pasang lura te thlam sak kha a ni ta keini chu tlai khu kan sak tumna chu thing kan tanna bul bawr vel khu nia tlai ka dinna lai pawh hi a ni mai thei bawk an sak tumna lai tak hi la tih chian la ni lo va khawilai emaw zawk zawk hi chu. An la sak tawh a inruahmanna chu a ni chuanin khi khi lai khi a ni ta a khi lai ah thim chin mau awmna piah lawk khi kan buk eh kha kan buk sakna kha a ni leh mai a tikhan a ram awm dan chu tlangpui chuanin ahh a hriat theih turah ngai ta ila khi helai khi pasang duh te nen kan inram kan inrina chu khi kawng deuh te pawh khi a kal ahh thla ruak a ling road thla vek a ni khumi thlang kinah chuan lava thla zel tur te pawh a ni ngai a ni aw kha kha ahh tukina kan thlir theih tawk chu ni phawt mai sela mau hlir mau hlir a ni mau a tam khawp mai saw saw lama rah leh lama te pawh sawn hal a tin then chuan khi lam tlang lama te pawh khi nen la awm an la hal lo a a hal tawh an awm a hal lo te pawh tam tak an la awm a nakinah helai mi kan piah hi kan vah darh kan vah leh hunah phei chuanin ah thil mual vum te pawh khi ta tang chuan kan thlir vang vang thei tawh dawn a ni a nuam khawp mai a hmun kha zawng kha tukina kan thlalak theih chu a ni e umm tihian tunah hian dariat leh. Chanve a nia rawng kan bawl peih tawh a sa kan hmeh dawn a ni tukinah hian umm chawi tui vek le inzawh pahin.